Vantirhkohte chungchang thutak bung 21 na, Vantirhkohte nakin hun ropuiah van kan thlen hunah Vantirhkoh tam tak Lallukhum ropui tak kenga khawpui rawn chhuahsan ka hmu a, Mi thianghlimte Lallukhum tur an hming theuh chuanna Lallukhum chu a ni. Isua'n Lallukhum a lam veleh Vantirhkohte chuan an rawn pe a. Tichuan Isua chuan a kut dinglam ngeiin mi thianghlimte chu an chan tur Lallukhum chu a khumtir ta theuh a. Chutiang bawkin Vantirhkohte chuan tingtang an rawn la a, Isua'n mi thianghlimte chu a lo pe zel a. Vantirhkoh zinga a hruaitu chuan tingtang chu a han tum a. Chutah an vai mai chuan hlim takin fakna hla chu an sa a, an tingtang chu mawi em emin an perh thiam vek a, sawisel bo zai mawi em em chu a lo ri chhuak ta a ni. Tichuan Isua'n tlansate chu khawpui kawngkhar thlengin a hruai tih ka hmu a. Khawpui kawngkhar chu vuanin a hawng a, thutak vawngtu hnamte chu a chhunga lut tur chuan a sawm ta a ni. Ropuina Lalpa hmui atanga malsawmna thu, Hawh u, ka pa voh bik teh u, khawvel lungphum phum laia buatsaih tawh Lalram chu luah rawh u tih thu an benga lo ri chu rimawi ngaihnawm ber ang a ni. Tichuan tlansate chu Isua'n an tana a buatsaih inah te chuan lawmluh an ni dawn a. Chuta an thian kawm tur te chu leimi bawlhhlawh te an ni tawh dawn lo va, chung lam tanpuina zara nungchang tha famkim pu te an ni zawk ang. Krista thisen chuan sual tih-awnna tin te, famkim lohna tin te chu a tlengfai tawh a. Ama that chung chuanna leh enna Chhunni eng vanglai khum chu bel an ni ta zawk a. A nungchang mawina leh that famkimna chu pawn lam mawina khumin anmahniah a lo eng chhuak a. Lalthuthleng var ropui hmaah sual nei lovin vantirhkohte ropuina leh hamthatna chu an chanpui ta a ni. Tlante chuan chawisana awm chhandamtu an lo kawh hmuhte nen intawkin anni chu an hre dawn a. Chung mite nen chuan hlim takin an inbe tlang a, heti hian an sawi a, Kei hi misual ka lo ni tawh a, khawvelah khan Pathian nei lo leh beisei bo ka ni a, mahse nang hi lo kalin chhandamtu hlu tak chu beisei tur awm chhun a ni tih min rawn kawh hmuh a, tiin. Midangte pawhin kei hi ringlote rama ringlo mi ka ni a, nang hian i thiante leh in nuam tak kalsanin Isua ka hmuh theihna tur min rawn zirtir a, amah Pathian dik awm chhun chu ka lo ring ve ta a ni. Ka milemte chu tichhiain Pathian chibei ka buk a, tunah ani chu hmaichhanah ka hmu ve ta. Chhandam ka ni, chatuana chhandam, chatuanin ka hmangaih a hmel chu ka hmu thei reng tawh ang, an ti a. Midangte pawhin rilṭamte hnena ei tur pe a, saruakte hnena hak tur petute hnenah an lawm thu an la sawi ang. Beidawnna in ka nun chu rinlohnaah a phuar beh laiin beiseina leh thlamuanna thu sawi turin Lalpan nang hi ka hnenah a rawn tir che a, nangin ka tisa lam mamawh te min rawn ken sak a, Pathian thu te min keupuiin ka thlarau lam mamawh te min kawhhmuh ta a ni. Unau angin min en a, ka lungngaihna ah min khawngaih a, ka thlarau hliam leh thitling te min tuam dam sak a. Tichuan, min chhandam tura Krista ban rawn phar chhuak chu ka lo chelh thei ta a ni. Ka hriat loh lai pawhin vanah min ngaihsak rengtu Pa ka nei a ni tih chhel takin min zirtir a, Pathian thua thutiam hlu tak tak te min chhiar sak thin a. Ani chuan min chhandam dawn tih rinna neiin min fuih phur a. Keima tana Krista inhlanna ka ngaihtuahin ka thinlung chu lo nemin tihtlawm leh lungchhia a lo ni a. Tunah hetah chhandam, chatuan atana chhandam, a hnena cheng reng tawh tur ka tana a nun petu fak turin ka lo awm ve ta. Heng tlante leh anmahni veia thawhsaktute intawka an inlawmna chu a va hlimawmpui dawn teh reng em! Anni thalaite hian Krista pawmin amah ring chu ni se, Pathian nena inlaichinna duhawm tak an neihpui ang. Ani chuan Pathian fate ni tura thil tih theihna te, van Lalrama mizaawmte nena inpawl hova Gabriela te, Cherub leh Seraph ho te, vantirhkoh te leh vantirhkoh chungnung nen thawh ho theihna a pe ang. Ani chuan a kawt lai lai taka nunna tui lui, Crystal lung anga tle, Pathian leh Beram no lal thut phah a lo chhuak mi entir a, lui kam tuakah chuan nunna thing chi hrang 12 a rah, thlakipa rah a awm a, chu thing hnah te chu hnam tin tihdamna tur a ni. An chhia reng reng a awm leh tawh lo vang a, Pathian leh Beram no lal thut phah chu a awm tawh zawk ang. Tichuan a bawihte chuan a rawng an bawl ang a, A hmel an hmu ang a, a hming chu an chalah a chuang bawk ang. Zan a awm leh tawh lo vang a, khawnvar eng leh ni eng an ngai lo vang a. Lalpa Pathian chuan anmahni a en dawn si a, tichuan chatuanin ro an rel ang. Chatuan eng atanga Pathian thil min tihsakte kan hmuh hunah chauh a vantirhkohte enkawl leh lo chetna chunga lawm tur kan nihzia kan hrethiam ang. Van mite hi mihringte chungchangah an lo che nasa thin a ni. Kan lei dam chhunga min tibuai tak tak thin thil te hi nakin hunah chuan kan la hrethiam ang a. Tanpuitu kan neih chak zia leh Pathian thua thurawnte kan zui laia min venghim tura Pathian vantirhkohte tihchhuah an nih dan te pawh kan la hria ang. Khawvel lo awm turah chuan Kristan tlante chu nunna lui kamah hruaiin thutak zirlai mak tak tak te chu a zirtir dawn a. An hnenah chuan thil siam thuruk te chu a puang ang. Anni chuan khawvel te hi an awmna hmun tura kut ropui chuan a chelh tih an hmu ang a. Rama pangpar rawng mawi tak te chu themthiam chungchuangin a themthiam zia a tarlanna a ni tih hriain Pathian zah ngai thei a thil ruahman te an zir ang. Pathianin eng zung tin te a sem darh a, lawmna chang hre lo khawvel nasa taka a hmangaihna chu Vantirhkoh Thianghlim te leh tlan te chuan lawmna hla saiin an la fak ho dawn a ni. Chutah Pathianin khawvel hi ching felin a fapa neihchhun chu a pe a, Chu chu amah ringtu apiangte an boral lo a, chatuan nunna an neih zawk nan a ni tih hriatthiam a ni tawh ang. Anni, khawngaihna rochungtute chuan vantirhkoh tlu ve ngai lote aiin Pathian nena inlaichinna thianghlim zawk chu an nei a ni. A hmangaihna thil tih theihna leh thuawihna zarah tlu tawh mihring Leia changpat mai chu siam danglama van chhungkaw zinga mi chatuana vantirhkohte thianghlimte bakah Pathian leh Krista thian ni tlaka siam an ni ang. Setana leh a hote helna avanga vana hmun ruak tawh Lalpa tlante hmanga tih kha a nih leh hunah van chu a ding chang a ni ang. Pathianin mihring hi ama ropui nan fiah leh en dik an nih hnua mihring chhungkua chu van chhung zinga mi ni turin a siam a. A thu tinrengte zawmtu an nih zia an inlantir phawt chuan mihring chhungkaw hmanga van luah khah tir leh kha Pathian ruahman dan a ni. Adama kha vantirhkoh rinawmte ang nge a nih dawn thu awih lo tih hriat nana fiah tur a ni. Mihring thinlunga hmangaihna te leh lainatna te Pathianin a lo phun tawhna te chuan insawizawina dik ber leh nuam ber chu an nei tawh ang. Mi thianghlimte nena inkawmna thianghlim, engthawl te leh leilung pian tir atanga khawvel tawp thlenga mi thianghlimte zawng zawng beramno thisena an puan te sua tivar tawh te nena inngeih dial diala inpawl hona te leh lei leh van chhungkua zawng zawng Phuar khawmtu hrui thianghlimte chu tlante tana hlimna siamtu an ni. Kum sang rorel chu thawhlehna hmasa leh thawhlehna vawi hnihna inkar kum sang chhungin misualte chungchang rorelna neih a ni a. Daniel-a sawi danin hma khawsangah a lo kal a, chungnung bera mi thianghlimte hnenah rorelna chu pek a ni ta a. Hetih hunah hian mi felte chuan Lalte leh Pathian tana puithiamte angin ro an rel a. Johanan thupuanah heti hian a sawi, Lal thutthlengte ka hmu a, a chungah mi an thu a, a hnenah chuan rorelna an pe a. Pathian leh Krista puithiamte an ni ang a, amah nen kum sangkhat rorelin an awm zawk ang, tiin. Paula'n a lo sawi lawk angin hetih hunah hian mi thianghlimten khawvel ro an rel dawn a ni. Krista hovin mi sualte chungchang an rel a, an thiltihte leh dan bu, Bible, chu khaikhin tawnin, Taksa a an thil tihte ang zelin an chungchang an relsak a, Setana leh vantirhkoh sualte pawh an chungchang Krista leh a miten an relsak a. Krista lo kal vawi thumna kum sangkhat tawpah chuan Krista chu leiah a lo kir leh a, tlan tawh mipui tam tak chuan an rawn zui a, vantirhkoh tam takin an rawn zui nguai nguai bawk a. Ropui rapthlak taka a lo chhuk lai chuan misuak sual thi te chu an chhiatna tawk tura kaihthawh an ni a, tichuan an lo tho chhuak a, sipei rual lian tak tuifinriat kama tiau vaivut anga chhiar sen loh an ni. Thawh lehna hmasa bera tho te nen chuan an inang lo ngei mai. Mifel te chu vanglai leh mawina chuai thei lovin thuam an ni a, misual te hmelah erawh chuan natna leh thihna sul hnu a lang thung a. Chutah mipui tam tak chuan an vaiin Pathian Fapa ropuina chu an thlir a. Misuaksual te chuan lungrual takin, Lalpa hminga lo kal chu a enga thawl e, tiin an au rual a. Isua an hmangaih vanga au rual erawh chu an ni lo. Au chhuah hreh teh mah sela, dikna chuan a tur hneh miau si a ni. Misuaksual te chu thlana an luh lai ang bawkin Krista la hmel mak ranin helna rilru nen an lo tho leh a. Mahse an tun hmanuna famkim lohna te siam that nan khawngaihna hun hran pek an ni tawh dawn lo. Pek leh pawh ni se an hlawkpui tawh hek lovang. An dam chhung zawnga an bawhchhiatna chuan an thinlung te chu a ti nem zo tawh si lova. Khawngaihna hun hran pawh pek nawn lo ni teh reng mah sela, a hmasa zawk ang bawkin Pathian duhzawng do nan leh ama laka helna chawh chhuah nan bawk an hmang leh tho vang. Krista chu Olive tlangah a thawh leh hnua vana a lawnna hmun, a lo kir lehna thutiam vantirhkoh ten an rawn sawi nawnnaah chuan a lo chhuk a. Zawlnei chuan hetiang hian a sawi, Lalpa ka Pathian chu a lo kal ang a, A mi thianghlim zawng zawng te pawh i hnenah an lo kal ang. Chumi niah chuan Olive tlang chhak lama Jerusalem rawn chhawngah chuan a ke a nghat ang a, tin Olive tlang chu chhak leh thlang zawngin a laiah a phel ang a, ruam nasa tak a awm ang. Lei chung zawng zawngah Lalpa chu Lalber a lo ni ang. Chumi niah chuan Lalpa chu pakhat a ni ang a, a hming pawh pakhat a ni ang. Chutah kan han dak chhuak a, khawpui ropui leh mawi tak, lungphum 12, kawngkawpui 12, a sir kil tina pathum zel awm a, kawngka tina vantirhkoh awmna chu kan hmu a, keini chu khawpui, khawpui ropui chu van atangin Pathian hnen atang a lo chhuk e tiin kan au va, a mawina leh a ropuina eng nen a lo chhuk a, A inhunna tura Isua'n a buatsaih phaizawl zau takah chuan a innghat ta a. Tunah Setana chu chung nun ber tuma a beihna hnuhnung ber atan a inpuahchah sauh sauh mek a. A thil tih theihna chhuhsak a ni a, a bumna hna atanga sahthlak a nih chhung khan sualna Lalpa chu a mang angin a hreawm ngawih ngawih mai a. Amaherawh chu misuak sual thi te kaihthawh an ni a, A lam tang mipui nasa tak a han hmuh chuan a beiseina te chu a lo nung leh a, indona ropuiah chuan tlawm aw zawng a tum ta lo va. Mi suaksual te chu Setena sal te an ni a, an rawtna te pawm tur leh a tirh anga ti turin an inpeih reng a ni. Nimahsela, a vertherna pangngai a la thlah chuang lo va, Setena a ni tih pawh a inhre duh lo. He khawvel neitu lal dik takah a inchhal a, dik lo takin a bumate hnenah chuan tlantu-ah a inchantir a. A thil tih theihna an thlan ata ko chhuaktu-ah a insawi bakah lal sual tawrawt ber laka ta anni chu chhan chhuak dawn tep angin a insawi leh zel a. Mi thianghlimte riah hmun leh Pathian khawpui chu dova lak a tum a. Chutah mipui tam tak zingah chuan tuilet hma lama mi dam rei ho milian leh fing tak tak an awm a, chutah chuan lalte leh sipei hotu indona vawi khat mah la tlawm ngai lo pawh an tel a. Setana chuan a vantirhkohte chu a rawn a, chutah heng lalte leh hnehtute leh michakte hi a rawn leh a. An lam atang ho tam zia leh chak zia chu an en a, an ni nena tehkhin ralah chuan khawpui chhunga sipeite chu tlem te an ni a, hneh mai thei an ni ang tih an puang a. Jerusalem thar hausakna te leh ropuina chu chhuhsak tumin rem an ruat a. Chawp leh chilhin an za chuan indo an buatsaih ta a. Mi themthiam tak tak te chuan indona hriamhrei an siam tan ta a. Sipai rual hruaitu an hlawhtlinna avanga hming than lo hlawh tawh te chuan heng indo chak mite hi a pawl a pawlin khawpui run turin an khalh khawm a. Indo mi zawng zawng zinga chak ber Setana chuan hma a hruai a, a vantirhkoh rual te pawh chuan an rawn zui nghal a. Krista chu a hmelma te hmuh theihah a lo lang leh a, Khawpui chung lam daihah rangkachak lungphum tle sur mai chungah sang taka chawisanin lalthutphah a awm a. Chu lalthutphahah chuan Pathian Fapa a thu a, a velah chuan a khua leh tuite an awm a. Lei leh van mi inkhawmpui ho hmaah chuan Pathian Fapa lallukhum khum tirna tak zet chu a awm ta a. Van tirhkoh sang tak leh lal hmel pu tak maiin Krista lua lallukhum a khum tir lai chu a hmu a. Chu vantirhkoh dinhmun sang tak chu ama dinhmun ni hlen thei tur a ni tih pawh a hria a ni.